Ka lawm hle mai. A hmasain zawhna ka zawh dawn cheu, engmah ka sawi hmain. Vawiinah hian ka hna, ka profession-na ka rawn sawi vak dawn lo. Helai hi ka sawina tur hmun a ni lo a, kan hriat tur public-a release tur chin chu Pu Vana nen LPS Special Report Programme-ah kan sawi tawh a, ka profession-na ka hna ka sawi vak dawn lo. Zawhna ka zawh dawn cheu, tah hian tute nge lo kal khawm? Kan zawt lawk teng cheu. Ring deuhin tute nge lo kalkhawm helaiah hian tute nge kan nih kan identification kan hria em? Ka zawt lawk dawn cheu chu chu tute nge kan nih khawngaihin helam chuan helam helam heta tangin Zirlai kan ni ringawt lo. GAC student kan ni ringawt lo. Mizo thalai in ni. Mizo thalai kan ni. Kan hria em? Ruihhlo in a tihbuai kan awm em? Kan ti leh phawt teh ang. Kuhva, meizial, cigarette, engpawh, zu, number four ah engkim damdawi thlengin chutiang in a tihbuai chu kan awm em? Mizo thalai Kristian tan chu chu thil tih chi lo a ni. A hmasa berah chuan Bible in engtinge tih kan rin, kan thurin innghahna thuziak in engtinge tih Lal Isuan a sawi a, I thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti. Chu chu Lal Isua thusawi a ni. Ka sawi a ni lo a, Lal Isua sawi a ni. Mizo tlangval, Mizo nula, Mizo tlangval Kristian chu ruihhlo in min tibuai tur a ni lo. Phawt din a, chu chu ka sawi hmasa duh. Chuan a dawt leh ah chuan heti laiah hian Helai hmun rawn thu a tun in final year semester tuna aw sixth semester exam hmasawn tura in rawn thutna turah hian eng ang chen nge in in struggle eng ang chen nge harsatna in tawh tih hi nangmahni in inzawh ka duh a ni. Tichuan, book life leh reality life in hre hrang ang. Ka sawi awmzia chu nangni chu tunlai khawvelah technology, information technology khawvelah in awm a, AI ang te engkim awlsamna khawvelah in awm a, tin ka rin dan chuan ih. Chhungkaw harsa lutuk leh keimahni ang a in rawn struggle kha ka ring chiah lo a ni. Vawiinah hian ka hnuk a ulh lek lek helai hmuna in hma a thil sawi tura ka rawn tin dawn hian ka beisei phak loh thil a ni thin a. Kan naupan lai ti ve khanglang ila chuan ih. Tun ang level hi ka thlen hi tuman an ring lo, hetianga ka survive hi tuman an ring lo. Kan khua ah hei Tuazawl khua ka nia hei Lalmuanpuia Punte mla advisor to CM hemi te khua hi ka nia kan u te an nia Pu Muanpuia te hi heng ho te pawh hian hetianga ka survive hi an ring lo ni harsatna in a hrul kan ni. Kan khua ah kan harsa em em a kan ka sawi dawn in rawn inzir nan. In duh leh min nuih ro u, zungawl vei chhungkua atanga lo piang lo sei lian ka ni. Ka nu in min hringtu ka nu hian ka pi hnenah thla thum mi ka niin min kalsan. Nu pasal dang min neihsan a ni. Chuan. Kum thum ka niin ka pa in min rawn hruai a, ka pan nupui dang a nei a, kan harsa em em zu ngawt an vei a an nupa hian in duh leh min nuih rawh tunah hian mual a in sawi mual pho min ti rawh u ka pawi ti lo in future tan ka sawi dawn chutiang family atanga rawn sei lian chu in awm ka ring lem lo chutiang chhungkua atanga helai hmun rawn thleng hi in awm ka ring lo ni. Tuazawla in sawmriat khua lekah a rethei ber kan ni, mi nuih sawh kan ni. School kal te kha zahthlak. Government Comprehensive Middle School ah kan kal a uniform hak tur mumal pawh kan nei lo a, uniform hak lo vanga an hrem zin ber pawl ka ni. School nuam tih lohna avangin ramah kan lut a, ramhnuaiah kut hna kan thawk a. Ka lehkha zir dan te chu in peih ve kher lo maithei. Tunlai tawng takin tunlai thalai in solve. Mizo thalai nichinah ka sawi ang khan in solve tur a ni lo, kan solve tur a ni lo, kan hnam future in ni. Ka sawi rei deuh maithei. Tichuan. Thingtlangah in sawmriat khua lekah pawh a re thei ber kan nih vangin a hrehawm ka ti lutuk kha Aizawlah ka rawn chho a, sawnah sawn a veng chu ka sawi lo a tah chuan ka awm thin a, ka hnarah hian uluk deuhin en chuan ser in hmu ang a, hei hi ka in luah ah khan sazun tam khawpa mi in hnuai nia. Sazu seh nan hi ka hnar a si. Tichuan, inhlawh pahin Aizawlah school te ka kal a, harsa deuhin sipai ah khan kan tling a ni, Sangni pakua June ni 16 ah sipai kan intlar kan in tlar a, Lamualah Yar Lamualah kan tling a ni. Sipai ka tan chhung zawng khan HRDC kan tia Army Education Wing ah hian Human Resource Development Centre kan nei a, chu chuan Pawl kua under matric ho kha Pawl kua pawl 11 kha training centre a kan awm chhunga zir theihna hun khan awm hawng a ni. Under matric kan awm ve nual a, Mizo lut thla ah pawh khan tuman an peih lo. Tichuan kan training chhuah rualin pawl 11 ka pass hman. Chutiang ang chu chuan lehkha ka zir a ni. A zawng zawng chu ka hrilh ka hrilh lo ang che u. Tichuan sipai ah kan han tang a, sipai kan tan hnuah pawh mi chuan sipai kan tang a, hetah 2014 velah operation eng eng emaw ah kan han kal a, khawi khawi ah maw kan hming a rawn lang a, Lawmzuala chu a van nei hle mai te min ti a. Tawng te hi a thiam chak khawp a, Kashmiri ho tian a bia an ti a. Tawng thiam chak ka ni ringawt lo, a zirin ka zir a ni. Thla hnih chhung Pu Vana nen kan inkawmna ah khan in lo en chuan thla hnih chhung tawng zir turin hmun pakhata Kashmiri local language zir turin ka kal a ni. Thla hnih chhung khan darkar 24 ah darkar li ka mut loh hi a tam lutuk. Lehkhabu chi hrang hrang hemi Sanskrit kan tih te leh Hindi kulmuk kan han tih ho Punjabi tawng te leh hetiang ho ai hian a har a ni Kashmiri tawng te chu. Khang ho hret tur khan lehkhabu un pui pui kha vawi engzah nge ni khat chhung khan darkar 24 chhung khan ka chhiar chuan ngaihtuah lo a thiam ngawt thei lo. Tawng uats thumal singa tal in thiam loh chuan khawi ram tawng mah hi nal takin in hmang thei lo. Thla hnih chhunga bel taka Kashmiri ah pawh Pahari tawng maw uat singa vel bel taka thiam tur chuan darkar in min daih lo. Tichuan hetah kan lo kal a, i eng eng emaw ah kan rawn awm chho a, lawm chu chu van nei min ti ringawt a ni. Van nei tur hian thaw rim a ngai, chu chu ka sawi leh duh a ni. In thaw rim a ngai. Tunah hian in chhuak dawn enge ni in tum ka zawt ang cheu. Mumal taka min chhang thei pawhin awm leh ka ring chiah lo. Nichinah pawh kan identification ka zawt chauh a, student te an tia, zirlai te an tia. Zirlai kan ni satliah ringawt lo maw? Kan hnam, kan ram innghahna after ten years ah kum sawm lo liam leh turah chuan kan ram kan hnam hi nangmahni ho lo hian heti laia BAMA rawn chhuak te ho lo hian tunge kan hnam hi enkawl dawn? Vaipa mi. Chakma pa in ni kan chian a ngai aw. Kan identification pawh kan hriat loh chuan, kan nihna pawh kan hriat loh chuan engtin nge kan future ah kan hnam hi kan kan enkawl ang. Chu chu in hriat ka duh a ni. In lo chhuak anga Mizo thalai chuan kan seh tawh hi kan thlah tur a ni lo. Kan ti ang kan tih chu kan thlah tur a ni lo. Operation kan nei a, kan han ti a, kan han ti, kan han kal chho a, operation a hlawhtling a, debriefing, conclusion, documentation kan siam a ni. Chuta kan general pakhatin a sawi chu, Mizo tlangval ruih theih thilin a tihbuai lo, ka ti ang an ti ti thei lo, ka la hre lo a ti, Punjabi pa ni chu mi sawitu chu. Maw, Mizo te in theihna kan nei a awmzia chu kan in hre lo mai mai. Nang hian, kei hian, helai mi hian, sawlai mi sawn, heta mi ten theihna kan nei ni kan hnam tan hian. Nangmahnia. Entirnan sorkar hna hian min daih vek dawn lo. Helaia awm zawng zawng hian ziakin ka chhinchhiah ngam sorkar hna in thawk vek dawn lo. MCS in tling vek dawn lo. UPSC ah in inziak tling vek dawn lo. Sorkar hna in min daih lo. Enge kan tih theih, enge kan thiam, chu chu hlawhtlinpui turin kan bei ngam tur a ni. Farmers ka nih hi kan sawi hmasa ang. Sipai ka ṭan hma khan 1000 3 aṭanga 1000 7, 1000 8 inkarah khan tlawng thlangah thingfang hma leh balhla kan ngah ber. Kar tin. Vawi thum kan lo a, thingfang hma vawi khat kan lawh hian pick up truck trip thum kan lo thin. Khati lai chu an tam a ni aw. Ka sawi awmzia chu khatiang ang va ti thei tur leh va ti tur kha chuan in seh tawh in seh ngar ngar a ngai. Pheikhawk chhe siam i i tui a i thiam chuan siam rawh eizawnna tlak a ni maw? Heti laia. Middle school pawh pass lo, pass chhuak lo ka ka tawng mawi lo ni lo sela, ka tawng tun an huat thu suah i middle school pawh high school pawh rawn rap lo pheikhawk chhe siam ai chuan heti lai graduate tlangval nula pheikhawk chhe siam hian a tih dan a thiam dawn. Heti laia belh leh paih pawh. Enge ni calculator nena tih ngial ngai idea ai chuan cement uak tha pawh maw i heti laia graduate pa hian a thiam zawk dawn ka chiang chu chu nangni ho hi sum dawnna enge ni keini ho hi business line ah kan hlawhtling thup thup dawn lo min daih lo. Chutih rual chuan thil pakhat ka sawi duh chu, tuna kan awm ang, kan level ang, nia kan inhriat ang hian kan awm reng chuan kan hnam, kan chunga rorel tu turte chu nakin lawkah chuan Bengali pa nia. Chakma pa an nia. Tun kum sawm chhung UPSC kan status in ro a chhe lutuk, a zahthlak. Engatinge Chakma pawh kan tluk lo? Engatinge Bihari pa pawh kan tluk lo? Maw in kan chhia, in chhia ka tihna a ni lo. Kan tei rei peih lo chu zawng chu ni. Kan zir, kan quality hi kan inhai chhuak thiam lo a ni. Kum tin UPSC prelim entrance inziak tling ni si lo en ula, UP Bihar bawr khu an tam ber si ang. Pu Clement Liankunga kha ka han len si la inah hmanah a dam lai khan Chaltlangah ka pu hei enge chhan ni ei hriat ka ti a, anni chu an pu ten An pute IAS an lo nia. Kha mite IAS inziahtlinna, inzirtlinna lehkhabu kha fit 12 bialah an rem teuh a, kha kha an tute an rawn, an faten an rawn chhiar a, an fate fa leh an rawn chhiar a, hetah current affairs tlem an la UPSC in thut mai maw? Khatiang kha kan peih lo keini chu Mizo chu. Kan lehkha zir dan kan. Tinge ka sawi ang? Kan future insiam kan tum dan laia hi helai hi fuh lo thin a ni. Tah hian ka inpuang ang a, e MYC, Mizoram Youth Commission niin ka hria khutah e englo ah khanin umm coaching super IAS an tia coaching class khan kal thin a ni. Chuan a ruk te hian kan thianpa pakhat nen hian kan va thu lut ve thin a ni. An rawn kal hi maw khuti lai coaching UPSC engtinge kan tih ang i coaching academy center tha pawh ni lo hetlai Mizoram state government ina a theih dah lo maw tih ngaihtuahna senga coaching center a din a rawn kal te kha IAS interview tur in turn up hian rawn kal thin a ni. Ka ngaihna awm lo, in la tling lo, a la kawng a la thui lutuk. Chutih chung chuan Chakma te, Tripuri ah hetah Bengali ho te. Min hual veltu sakechep kan tih ho hetiang tuikuk te thlengin engtin nge niang tribal kua ten engtin nge ka ti ang ti. A theih dan dan hian a luan hian an luang lut a ni. Chu chu ka sawi na chhan chu tunah hian ka kei chu nationalist ka hmel en ai hian ka nationalist a, ka nghal bawk a. Hmanah group pakhatah whatsapp group pakhatah hei Pu VR te in hria em? Pu VR te Hindi Samrat hi hria kan awm em? He pa nen hian kan inhnial a ni. Pu VR Ralte nen hian WhatsApp ah nationalism chungchang ah Pu Nunmawia Chuango hian He khai kan group chu a vai hmel zawk a Mizo ah a zo hmel zawk a vai tlat mai a rawn ti a ni. Nationalist ka ni kei chu maw ka hmel en ang hi ka ni lo kan thisen ah a awm a ni. Chu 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 nichina kan sawi kha UPSC te ka rawn sawi tel na chhan te heti lai in thil zir dan future ka rawn sawi na chhan hi a awm a ni. Sanghnih 12 ah Operation Career Sir kan tan ta a, khatih lai chhung zawng khan Kashmir Article 370 kan hria tiraw? Constitution Article 370 kan hria kan hria tiraw? Tute mah anmahni Kashmiri te ngei ngei an politician leh an student union hruaitute zawng zawng kha kha Constitution kha India Constitution atangin paih a ni ang tih hi an ring phal lo, an ring lo reng. An inhung bikna an lal ten hmana India Independence dawn lai vel atanga an lo tih hei kan future kan fate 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 leh thlenga an tih constitution an lo dah kha tuman an thria an ring lo. Tunah hian ka sawi ang in awih lo maithei kan inhung bikna constitution article 371 G te EBFR kan han tih te, Eastern Bengal Frontier Regulation Act te maw hetah eng nge ni ih Peace Accord 1986 te sawi lei awih lovang tunah hian engtikah emaw chuan he dan hi a la hnawk dawn. Chumi sawisa theitute chu. UPSC a IAS, IPS kan tih te maw khatiang ho kha an ni. Chungah chuan in lo awm a ngai. Chief Secretary tur pawh Mizo kan nei tawh lo. In ngaihtuah ve ngai em chutiang zawng chuan? A zah thlak, a rilru nat thlak, a tlawm thlak a ni. Kaladan project in hria tiraw? Act East policy kan hria tiraw? Central huan engtin nge sawi in hria em he thil hi? Kaladan pipeline an ti. Thil dangin an sawi ngai lo aw. A awm si in hria em? Pipe chu enge kan tih chuan sawtah tui hna fim a awm a, kan va tawh a, pipe a rawn luang a, hetah kan duhna hmunah kan khawh tir a ni. Tiraw? A kar ram zawng zawng kha chu sawta tui fim heta kal tlang si khan a ro char vek. Pipe a chhuahna a awm si lo chuan ka sawi awm zin hria em? Kaladan project hi pipeline an tih chuan Kaladan pipeline an tih chuan enge a sawi tum? A neitute heti lai mite hi min kal kar an ti. A tak takin Kaladan road kan tih te hemi Kaladan project kan tih te hemi Act East policy na a huam zawng zawng hi a tak taka a chhawr duhtu chu Central sarkar a ni. Vai ho an ni. Kan tel lo. Chutah chuan an duh anga thil rawn tih an tum hunah chuan enge hnawk tur Article 371 G in lo chhiar anga aw pawimawh tur. Tunah hei in englo tlat tawh final years in ni tawh a chuti chung chuan Article 371 G te hi la chhiar chhuak lo enge a awmzia la hre lo kan awm mai thei kan awm teuh in ka ring aw. EBFR 1986 enge awmzia kan hre lo mai thei. Oh sorry. EBFR 1873 maw? Chuan hetah Peace Accord 1986 enge a nih? Hei hian enge kan hnam tan effect a nei anga chu chu tunge rawn thiat thei? Chu chu an thiah chuan kan hnam hian engtinge kan tawrh dawn? Eng angin nge min effect dawn? Eng angin nge keimahni leh kan thlahte leh kan ramah nghawng a neih dawn? In ngaihtuah teh em? Chumi ngaihtuahna zawn atanga in fate leh in thlahte lo awm tur leh in ram in ngaihtuahna zawn atanga in thlira in zir loh chuan hlawhtlinna a awm lo. Keimah ang hian in rawn kal a, sipai te an rawn tang a. A deuh khan sangha te in rawn hrai hlawm lo chu mi rawn tih thin. Ka sawi chu Mizo pa Mizo tlangval a bikin tlangval ho ngaithla lo nui liam mai mai su. Kan tih tawh chu kan ti ngar ngar tur a ni. Hmeichhia te chu maw i hmeichhia an nia eng pawh ni rawh se. Mipa ruihhlo vanga kan hnam tlangval hei zat nitin an thi a maw? Bike accident, car accident vanga hei zat an thi. Kan hnam hmeichhia ten tute nge pasal an nei ang? Hnam dang an neih mai loin tunge an ngaihzawn ang maw? Chutah social media ah a pawr pawr in a rawn tang leh nghal ang a. In kut chungpuiin ram in rawn vei ang a, a takin ti rawh u maw, min rawn troll ang a. Heti laia tu emaw i hmanah a pu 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 leh te Gorkhali pa heti laia tu ten emaw kan super model emaw tu ten emaw aw pasal an rawn nei ang a, vai a sin tih ang. Chu chu titu tur chu tuna mi heti laia keimahni zing atang hian kan ni ang. Chumi a thlen lohna tur chuan vawiinah hian Tunah hian i puahchah lo. Sailo pa, Rawihte pa, ngaw Ralte pa thisenah hian kum sawm chhuan hnih thum lo awm leh turah chuan vai thisen a kai nuk mai ang. Chu chu a thlen lohna turin vawiinah hian vawiin hun hi a pawimawh a ni. Umm. Mizo pa chuan nichinah ka sawi tawh a, in nui duh lo riau mai a. Thil hi kan ti liam puat puat tur a ni lo, kan kal kan puat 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 tur a ni lo, a nihna tak engkim hi kan face ngam tur a ni, kan hmachhawn ngam tur a ni. Sipai atanga Kristian kan ni a. Mandir ah hei sipai chuan Sarv Dharamsthal kan tia, sakhaw hrang hrang khan biakin pakhat kan inṭawm vek a ni. Hindu majority nih chuan Hindu hoin an kaihruai mai a, Muslim majority nih chuan Muslim hoin, Christian nih chuan Christian hoin. Assam Regiment ah kan awm lo keni chu vai ho khu Central Indian ho karah kan awm a, vawikhat chu ih. Ka inkhawm mandir ah khan Sunday zing nilai ni zing leh zirtawp zan hi i mandir program kan nei thin ni. Ka inkhawm ve duh ngai miah lo a, kan CHM hian i inkhawm loh chuan ka hrem dawn che tia inrin ni zanin Sunday zingah ka tho a ara kan awm lai ania Sunday zingah ka tho a ka inbual fai a vaipui thiam tih danin tiang la hi tiang kan awrh a ang ve ruh rur a nia. Chuan Walkman nangni chuan in hmang pha lo ang, Walkman kan tia tape te reuh te zai ngaihthlakna khatiang ke englo kha ka nei. Sir a Rinmawi zai hi ka duh em em mai ni. Pu Sir a Rinmawi a fam ta kha a zai hi ka ngaithla nasa. Ka kalna apiangah Di Cham Bawihpui tih leh Ngaihzuali tih album hi ka keng thin a. Sunday zing inkhawm tura min ti min ti kan ning lutuk a. Zing dar li velah an tho hmain ka tho a, Mandir-ah hei Aarti an tia, keini chuan kan hrethiam vek turah ka ngai helai awm ho chuan Aarti an tia anmahni Pathian biakna hla an play na ah khan Sir Rimawi hlai hla kha ka va play ta ni maw. Zing dar li velah ni chhuah hma leilung lan tan tir velah khanin Aw si, vai mandir hetah a chunga a mic horn an dah ah khan maw aw min hnem la, aw min awm rawh a rawn ti pawr chek chek mai nia. Chutiang mihring chu ka ni aw, ka phal a nia kei chu. Chutiang chu in ti ve ngam ang em vai zingah? Rawn thinrim kan si chu Lawm chuan i mawl ami eng hla nge i play? Pathian hla nih chu i duh leh ngaithla la i duh leh beng hup la ka ti. An an Pathian kha an siva lim vel pa khan tin bawp khawp kha ka thu. Khatiang kha in ti ve. Ka sawi awmzia chu maw in nui liam, kan nui liam tiraw? Mahse kan kawl hruang tur a ni. Burma ho hi en ro ka tawng ka i kan zo hnahthlak unau ten min lo hrethiam sela. An ram a buai a tiraw? An rawn ral tlan a, an ral tlanna ram ramah sahim tura an rawn ral tlanna ramah ramah hian crime rapthlak puipui an rawn ti ngam. Criminal case eng emaw va ti ve lo ka ti lo. Chuti zawng chuan ka sawi lo. Mahse, entawn ro an kawl hrawngna hi maw? Sunday zingah inchei deuh in kal a, inkhawm a, Israel ram chanchin in zir a, in zirtirtu pawh khan vaireng te pel se buai vek. Ka sawi awmzia in hrethiam em? Kan chheh vel hi hrechiang ang u, i dai dar ngam ang u. Tih theih loh kan nei lo. India ramin sipai kan tan vei hma daih a an lo wan tek tawh maw? Heti laia thingfang hma phura hnung sang dur pheng phung thin kha engtin nge ka zuk tih Pu Vana nen kan sawi a case in en vek lo. Tah chuan ka repeat lo ang a ni maw? A boring ang. Chumi titu chu tunge Mizo tlangval a ni? Mumbai attack lai 26 11 2008 a Mumbai attack a a va lo chhuahtu CQB engkim target neutralize tu zawng zawng pawh Mizo tlangval a ni. Tunge nih hria em? Tunge nih hria kan awm em? Tumah kan hre leh lo ang maw? Ka pan nupui dang a nei a, kan harsa em em zu ngawr an vei a an nupa in in duh leh min nuih ro tunah hian mual a in sawi mual pho min ti ro ka pawi ti lo in future tan ka sawi dawn chutiang family tanga rawn sei lian chu in awm ka ring lem lo chutiang chhungkua atanga helai hmun rawn thleng hi in awm ka ring lo ni Tuazawla in sawmriat khua lekah a rethei ber kan ni mi nuih sawh kan ni school kal te kha zahthlak. Government Comprehensive Middle School ah kan kal a uniform hak tur mumal pawh kan nei lo a, uniform hak loh vanga an hrem zin ber pawl ka ni. School nuam tih lohna avangin ramah kan lut a, ramhnuaiah kut hna kan thawk a, ka lehkha zir dan te chu In peih ve kher lo maithei. Tunlai tawng takin tunlai thalai in solve. Mizo thalai nichinah ka sawi ang khan in solve tur a ni lo. Kan solve tur a ni lo. Kan hnam future a ni. Ka sawi rei deuh maithei. Tichuan thingtlangah in sawmriat khua lekah pawh a re thei ber kan nih vangin a hrehawm ka ti lutuk kha Aizawlah ka rawn chho a. Sawn sawn a veng chu ka sawi lo ang a tah chuan ka awm thin a. Ka hnarah hian uluk deuh in en chuan ser in hmu ang a, hei hi ka in luh ah khan sazun tam khawp a mi in hnuai nia, sazu seh nan hi ka hnar a seh a ni. Tichuan inhlawh pahin Aizawl ah school te ka kal a, harsa deuhin sipai ah khan kan tling a ni, Sanghnih pakua June ni 16 ah sipai kan intlar kan in. Tlara Lamuala, Yar Lamuala kan tling a ni. Sipai ka tan chhung zawng khan HRDC kan tia Army Education Wing ah hian Human Resource Development Centre kan nei a. Chu chuan pawl kua under matric ho kha pawl kua pawl 11 kha training centre a kan awm chhunga zir theihna hun khan rawn hawng a ni. Under matric kan awm ve nual a Mizo lut thla ah pawh khan tumah an peih lo. Tichuan, kan training chhuah rualin pawl 11 ka pass hman. Chutiang ang chu chuan lehkha ka zir a ni. A zawng zawng chu ka hrilh ka hrilh lo ang che u. Tichuan sipai ah kan han tang a, sipai kan tan hnuah pawh mi chuan sipai kan tang a, hetah 1024 velah operation eng eng emaw ah kan han kal a. Khawi khawi ah maw kan hming a rawn lang a, Lawmzuala chu a vannei hle mai tur an ti a. Tawng te hi a thiam chak khawp a, Kashmiri ho tian a bia an ti a. Tawng thiam chak ka ni ringawt lo, a zirin ka zir a ni. Thla hnih chhung Pu Vana nen kan inkawmna ah khan in lo en chuan thla hnih chhung tawng zir turin hmun pakhatah Kashmiri local language zir turin ka kal a ni. Thla hnih chhung khan darkar 24 ah darkar li ka mut loh hi a tam lutuk. Lehkhabu chi hrang hrang hemi Sanskrit kan tih te leh Hindi kulmuk kan han tih ho Punjabi tawng te leh hetiang ho ai hian a har a ni Kashmiri tawng te chu. Khang ho hret tur khan lehkhabu un pui pui kha vawi engzah nge ni khat chhung khan darkar 24 chhung khan ka chhiar zawng ngaihtuah lo a thiam ngawt thei lo. Tawng uats thumal singa tal in thiam loh chuan khawi ram tawng mah hi nal takin in hmang thei lo. Thla hnih chhunga bel taka Kashmiri ah pawh Pahari tawng maw uat singa vel bel taka thiam tur chuan darkar in min daih lo. Tichuan hetah kan lo kal a, ih eng eng emaw ah kan rawn awm chho a, lawm chu chu vannei min ti ringawt a ni. Vannei tur hian thawh rim a ngai, chu chu ka sawi leh duh a ni. In thawh rim a ngai. Tunah hian in chhuak dawn eng nge ni in tum ka zawt ang cheu. Mumal taka min chhang thei pawhin awm leh ka ring chiah lo ni. Chinah pawh kan identification ka zawt chauh a, student te an tia, zirlai te kan tia. Zirlai kan ni satliah ringawt lo maw? Kan hnam, kan ram inngahna after ten years ah kum sawm lo liam leh turah chuan kan ram kan hnam hi nangmahni ho lo hian heti laia BAMA rawn chhuak te ho lo hian tunge kan hnam hi enkawl dawn? Vaipa mi. Chakma pa in ni kan chian a ngai aw. Kan identification pawh kan hriat loh chuan, kan nihna pawh kan hriat loh chuan engtinge kan future ah kan hnam hi kan kan enkawl ang. Chu chu in hriat ka duh a ni. In lo chhuak anga Mizo thalai chuan kan seh tawh hi kan thlah tur a ni lo. Kan ti ang kan tih chu kan thlah tur a ni lo. Operation kan nei a, kan han ti a, kan han ti a, kan han kal chho a, operation a hlawhtling a, deep briefing, conclusion, documentation kan siam a ni. Chuta kan General pakhatin a sawi chu, Mizo tlangval ruih theih thilin a tihbuai loh ka ti ang an ti ti thei lo ka la hre lo a ti, Punjabi pa nih chu mi sawitu chu. Maw, Mizo te in theihna kan nei a awmzia chu kan in hre lo mai mai. Nang hian, kei hian, helai mi hian, sawlai mi sawn, heta mi ten theihna kan nei ni kan hnam tan hian. Nangmahnia entirnan sorkar hna hian min daih vek dawn lo. Helaia awm zawng zawng hian ziakin ka chhinchhiah ngam sorkar hna in thawk vek dawn lo. MCS in tling vek dawn lo. UPSC ah in inziak tling vek dawn lo. Sorkar hnaih min daih lo. Enge kan tih theih, enge kan thiam, chu chu hlawhtlinpui turin kan bei ngam tur a ni. Farmers ka nih hi kan sawi hmasa ang. Sipai ka tan hma khan 2003 atanga 2007, 2008 inkarah khan Tlawng thlangah thingfang hma leh balhla kan ngah ve. Kar tin vawi thum kan lo a, thingfang hma vawi khat kan lo hian pick up truck trip thum kan lo thin. Khatih lai chu an tam a ni aw. Ka sawi awmzia chu khatiang ang. Va ti thei tur leh va ti tur kha chuan in seh tawh in seh ngar ngar a ngai. Pheikhawk chhe siam i i tuia i thiam chuan siam rawh eizawnna tlak a ni. Maw? Heti laia middle school pawh pass lo, pass chhuak lo ka ka tawng ngawi lo ni lo sela ka tawng tun an huat thu suah i middle school pawh High school pawh rawn rap lo, pheikhawk chhe siam ai chuan heti lai graduate tlangval nula pheikhawk chhe siam hian a tih dan a thiam dawn. Heti laia belh leh paih pawh enge ni calculator nena tih ngial ngai idea ai chuan cement uak hrah pawh maw. I heti laia. Graduate pa hian a thiam zawk dawn. Ka chiang chu chu. Nangni ho hi sumdawnna eng nge ni keini ho hi business line ah kan hlawhtling thup thup dawn lo. Min daih lo. Chutih rual chuan thil pakhat ka sawi duh chu. Tuna kan awm ang, kan level ang, nia kan inhriat ang hian kan awm reng chuan kan hnam, kan chunga rorel tu turte chu nakin lawkah chuan Bengali pa an ni ang, Chakma pa an ni ang. Tun kum sawm chhung UPSC kan status en lo a chhe lutuk, a zahthlak. Engatinge Chakma pawh kan tluk lo? Engatinge Bihari pa pawh kan tluk lo? Maw in kan chhia, in chhia ka tihna a ni lo. Kan tei rei peih lo maw? Chu zawng chu ni. Kan zir, kan quality hi kan inhai chhuak thiam lo a ni. Kum tin UPSC prelim entrance inziak tling ni si lo en ula, UP Bihar bawr khu an tam ber si ang. Pu Clement Liankunga kha ka han len chila inah hmanah a dam lai khan Chaltlangah ka pu hi enge chhan ni ei hriat ka ti a, anni chu an pu ten an pu te IAS an lo nia, kha mite IAS inziah tlinna inzir tlinna lehkhabu kha Fit 12 bialah an rem teuh a, kha kha an tute an rawn, an faten an rawn chhiar a, an fate falin an rawn chhiar a, hetah current affairs tlem an la UPSC an thut mai maw? Khatiang kha kan peih lo keini chu Mizo chu kan lehkha zir dan kan tinge ka sawi ang kan future insiam kan tum dan laia hi helai hi fuh lo thin a ni. Tah hian ka inpuang ang a, e MYC, Mizoram Youth Commission niin ka hria khutah e englo ah khanin umm coaching super IAS an tia coaching class khan kal thin a ni. Chuan a ruk te hian kan thianpa pakhat nen hian kan va thu lut ve thin a ni. An rawn kal hi maw? Khuti lai coaching UPSC engtinge kan tih ang i coaching academy center tha pawh ni lo hetlai Mizoram state government ina a theih dah lo maw tih ngaihtuahna senga coaching center a din a rawn kal te kha IAS interview tur in turn up hian an rawn kal thin a ni. Ka ngaihna awm lo. In la tling lo a la kawng a la thui lutuk. Chutih chung chuan Chakma te, Tripuri ah hetah Bengali ho te min hual vel tu Sakechep kan tih ho heng tiang tuipuk te thlengin engtin nge niang tribal quota in engtin nge ka tih ang tih a theih dan dan hian a luan hian an luang lut a ni. Chu chu ka sawina chhan chu tunah hian ka hi chu nationalist ka hmel en ai hian ka nationalist a, ka nghal bawk a. Hmanah group pakhatah WhatsApp group pakhatah hei Pu VR Ralte in hria em? Pu VR Ralte Hindi Samrat hi hria kan awm em? He pa nen hian kan inhnial a ni. Pu VR Ralte nen hian WhatsApp ah nationalism chungchangah. Pu Nunmawia Chuango hian Ei khai kan group chu a vai hmel zawk a Mizo a, a zo hmel zawk a vai tlat mai a rawn ti a ni. Nationalist ka nia kei chu maw ka hmel en ang hi ka ni lo, kan thisen ah a awm a ni. Chu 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 nichina kan sawi kha UPSC te ka rawn sawi telna chhan te heti lai in thil zir dan future ka rawn sawi na chhan hi a awm a ni. 2012 ah Operation Kalia Sil kan tan ta a, khatih lai chhung zawng khan Kashmir Article 370 kan hria tiraw? Constitution Article 370 kan hria kan hria tiraw? Tute mah anmahni Kashmiri te ngei ngei an politician leh an student union hruaitute zawng zawng kha kha Constitution kha India Constitution atangin paih a ni ang tih hi an ring phal lo, an ring lo reng reng. An inhung bikna an lal ten hmana India Independence dawn lai vel atanga an lo tih hei hi kan future kan fate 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 leh thlenga. An tih Constitution an lo dah kha tuman an hria an ring lo. Tunah hian ka sawi ang in awih lo maithei, kan inhung bikna Constitution Article 371 G te, EBFR kan han tih te, Eastern Bengal Frontier Regulation Act te maw, hetah eng nge ni i Peace Accord 1986 te sawi lei awih lovang tunah hian engtikah emaw chuan he dan hi a la hnawk dawn. Chumi sawisa theitute chu UPSC a IAS. IPS kan tih te maw khatiang ho khan ni. Chungah chuan in lo awm a ngai. Chief Secretary tur pawh Mizo kan nei tawh lo. In ngaihtuah ve ngai em chutiang zawng chuan a zahthlak, a rilru nat thlak, a tlawm thlak a ni. Kaladan project in hria tiraw? Act East policy kan hria tiraw? Central huan engtin nge sawi in hria em he thil hi? Kaladan pipeline an ti. Thil dangin an sawi ngai lo aw. A awmzia in hria em? Pipe chu enge kan tih chuan sawtah tui hna fim a awm a. Kan va tawh a, pipe a rawn luang a, hetah kan duhna hmunah kan khawh tir a ni. Tiraw, a kar ram zawng zawng kha chu sawta tui fiam heta kal tlang si khan a ro char vek. Pipe a chhuahna awm si loh chuan ka sawi awm zin hriam. Kaladan project hi pipeline an tih chuan Kaladan pipeline an tih chuan eng nge a sawi tur? A neitute heti lai mite hi min kal kar an ti. A tak takin Kaladan road kan tih te, hemi Kaladan project kan tih te, hemi Act East policy na a huam zawng zawng hi a tak taka a chhawr duhtu chu Central sawrkar vai ho an ni. kan tel lo. Chutah chuan an duh anga thil rawn tih an tum hunah chuan eng nge hnawk tur Article 371 G in lo chhiar anga aw homework tur. Tunah hei in englo tep tawh final years in ni tawh a chuti chung chuan Article 371 G te hi la chhiar chhuak lo eng nge a awmzia la hre lo kan awm mai thei kan awm teuh in ka ring aw EBFR 1986 eng nge a awmzia kan hre lo mai thei. Oh sorry, EBFR 1873 maw? Chuan hetah Peace Accord 1986 enge a nih? Hei hian enge kan hnam tan effect a nei anga chu chu tunge rawn thiat thei? Chu chu an thiah chuan kan hnam hian engtin nge kan tawrh dawn? Eng angin nge min effect dawn? Eng angin nge keimahni leh kan thlahte leh kan ramah nghawng a neih dawn? In ngaihtuah tawh em? Chumi ngaihtuahna zawn atanga in fate leh in thlahte lo awm tur leh in ram in ngaihtuahna zawn atanga in thlira in zir loh chuan hlawhtlinna a awm lo. Keimah ang hian in rawn kal a, sipai te an rawn tang a, aa deuh khan sangha te in rawn hrai hlum ve mai mai a. Ka sawi chu Mizo pa, Mizo tlangval a bikin tlangval ho ngaithla ro, nui liam mai mai su. Kan tih tawh chu kan ti ngar ngar tur a ni. Hmeichhia te chu maw i hmeichhia an nia, eng pawh ni rawh se. Mipa ruihhlo vanga kan hnam tlangval hei zat ni tin an thi a maw? Bike accident, car accident vanga hei zat an thi. Kan hnam hmeichhia ten tute nge pasal an nei ang? Hnam dang an neih mai loin tunge an ngaihzawn ang maw? Chutah social media ah a pawr pawr in la rawn tang leh nghal ang a. In kut zungpuiin ram in rawn vei anga a takin ti rawh u maw min rawn troll anga heti laia tu emaw i hmanah a pu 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 leh te Gorkhali pa heti laia tu ten emaw kan super model emaw tu ten emaw maw. Pasal an rawn nei anga a vai a si. Chu chu titu tur chu tuna mi heti laia keimahni zing atang hian kan ni ang. Chumi a thlen lohna tur chuan vawiinah hian tunah hian inpuahchah lo. Sailo pa, Rawihte pa, ngaw Ralte pa thisenah hian kum sawm chhuan hnih thum lo awm leh turah chuan vai thisen a kai nuk mai ang. Chu chu a thlen lohna turin vawiinah hian vawiin hun hi a pawimawh a ni. Umm. Mizo pa chuan nichinah ka sawi tawh a, in nui duh lo riau mai a. Thil hi kan ti liam puat puat tur a ni lo, kan kal kang puat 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 tur a ni lo, a nihna tak engkim hi kan face ngam tur a ni, kan hmachhawn ngam tur a ni. Sipai an tang a, Kristian kan ni a. Mandir-ah hei sipai chuan Sarv Dharam Sthal kan ti a, sakhaw hrang hrang khan biakin pakhat kan intawng vek a ni. Hindu majority nih chuan Hindu hoin an kaihruai mai a, Muslim majority nih chuan Muslim hoin, Kristian nih chuan Kristian hoin. Assam Regiment-ah kan awm lo khi ni chu Vai ho khu Central Indian ho karah kan awm a, vawikhat chu ih ka inkhawm mandir-ah khan Sunday zing Nilai ni zing leh zirtawp zan hi mandir program kan nei thin a ni. Ka inkhawm ve duh ngai miah lo a, kan CHM hian i inkhawm loh chuan ka hrem dawn che a ti a, inrin ni zanin. Sunday zingah ka tho a, ara kan awm lai ania, Sunday zingah ka tho a, ka inbual fai a, vaipui thiam tih danin hetiang la hetiang kan awrh a ang ve ro vur a nia. Chuan Walkman nangni chuan in hmang pha lo ang, Walkman kan tia tape te reuh te zai ngaihthlakna khatiang ti eng lo kha ka nei. Sir Rinmawi zai hi ka duh em em mai ni. Pu Sir Rinmawi a fam tak a, a zai hi ka ngaithla nasa a. Ka kalna apiangah Di Cham Bawihpui tih leh Ngaihzuali tih album hi ka keng thin a. Sunday zing inkhawm tura min ti min tih kan lung lutuk a. Zing dar li velah an tho mai ka tho a, mandir ah hei Aarti an tia, keini chuan kan hrethiam vek tur a ka ngai helai awm ho chuan Aarti an tia anmahni Pathian biakna hla an play na ah khan sil rimawi hlai hla kha ka va play ta a ni maw. Zing dar li velah Ni chhuah hma leilung lan tan tir velah khanin maw si vai mandir heta a chunga a mic horn an dah ah khan maw aw min hnem la aw min awm rawh a rawn ti pawr chek chek mai nia chutiang mihring chu ka ni aw ka nghal a nia kei chu chutiang chu in ti ve ngam ang em vai zingah. Rawn thinrim kan si chu lawm chuan i mawl ami eng hla ngei play a Pathian hla nih chu i duh leh ngaithla la i duh leh beng hup la ka ti an an Pathian kha an siva lim vel hma khan tin bawk khawp kha ka tha nia ti ta ka vei ang chu kha tiang kha in ti ve ka sawi awmzia chu maw in nui liam kan nui liam tiraw mahse kan kawl hrawng tur a ni. Burma ho hi en ro ka tawng ka i kan zo hnahthlak unau ten min lo hrethiam se la an ram a buai a tiraw an rawn ral tlan a an ral tlan na ram ramah sahim tura an rawn ral tlan na ramah ramah hian crime rapthlak puipui an rawn ti ngam. Criminal case eng emaw va ti ve ro ka ti lo, chuti zawng chuan ka sawi lo. Mahse, entawn ro an kawl hrawngna hi maw Sunday zingah inchei deuh in kal a, inkhawm a, Israel ram chanchin inzir a, in zirtirtu pawh khan vairengte pel se buai vek. Ka sawi awmzia hrethiam em? Kan chhehvel hi hrechiang ang u, i daidar ngam ang u. Tih theih loh kan nei lo. India ramin sipai kan tan ve hma daih a, an lo vuan tlat tawh. Maw, heti laia thingfang hma phura hnungzang duh pheng phung thin kha engtin nge ka zuk tih Pu Vana nen kan sawi a case in en vek tawh. Tah chuan ka repeat lo ang, a ning awm ang, a boring ang. Chumi titu chu tunge Mizo tlangval a ni? Mumbai attack lai 26 11 a. 2008 a Mumbai attack a a va luh chhuahtu CQB engkim target neutralize tu zawng zawng pawh Mizo tlangval a ni. Tunge niin hria em? Tunge nih hria kan awm em? Tumah kan hre leh lo ang maw? Captain Malsawma a ni. Pension from Aizawl. Mizo tlangval a ni. Sipai line ah a ni maw? Eng kawngah pawh hian thalaite hian theihna kan neih zia chu Pu Clement Liankhunga Bihar-a a district ka theihngilh ta. Khatah khan khati hun laia Bihar Bihar-ah khan kha district kha rukru rual awmna awmkhawmna a ni. Khatah khan Kenina district deputy commissioner kan ti a, Nation district commissioner kan ti a, DC kan tih ang hi. Khatah khanin District Commissioner in a awm a ni, Pu Clement Engkunga kha. Ruk ruk case, tualthah case, in ruk bo chi leh chi kara insang burh burhna thil thawmna District a ni kha lai kha. Tumah mainland Indian IAS ho kha khatah khan an post duh lo. Engtin tin emaw tih an tia khat atanga chhuah dan ringawt khan zawng thin a ni. Pu Clement Liankunga a va post a, kum thum emaw ni vel a va awm a khatah khan maw a danglam vek. Chung zawng zawng administration maw hetah civil administration, army administration chuan Pu Pu Sangliana kan hria tawh IPS Pu Duhawma kan hria tawh. Kan theihna hi a turu lutuk. A nihna takah chuan tunah hei kan han sawi sel pawi pawi a, Pu Zoramthanga te Central hi an la hlau asin. Hetiang ho hnung hi inzui ngam angin kan zui thei ngem keini. Facebook leh IG velah nuihza siam nan te kan la hmang ngam. 66 to 86. War of Independence for Mizo kang te kha fiamtu tho nan kan la hmang ngam a ni. Kan zak miah lo. Khatiang dinhmunah khan ding leh taila kan hnam hi. Tuna Mizo thalai te hian kha mite tiang kha kan ti ve ngam ang em? Chu chu in inzawh ka duh a ni. A thleng dawn, nakin lawkah kan buai dawn. A chhan chu ka sawi tawh kha hetah a main lamah administrators tumah kan nei mang tawh lo, an rawn pension zo tep tawh ang maw? Kum sawm chhung hian lehkha zir maw kan tih tak tak a ngai. Kan power kan hriat a ngai, kan quality kan hriat a ngai, chumi anga kan nun chhuah chu ngai. Tuna kan nun dan chu fiamthuin ka sawi thin a, maw New York life, New York lifestyle at Wellbeing Road, maw hei hi kan drop ngam a ngai chu ka sawi duh, ka fiamthu lo ka ti tak tak a nia. Ka sawi awmzia chu kan awmna ram hi kan hre chiang e, kan engtinge kan tih ang? Kan chenna ram hi kan hre chiang e. Khawvel ram han thlir ta ila Burma economic hniam ber ram a ni ang, tunlai khawvelah chu chu kan ram ri a ni. Burma ramah Development chhiatna lai ber leh economic hniamna lai ber khawi lai nge kan tih chuan Chin Chin State a ni. Chu chu kan ramri a ni. Maw? Hetah khawchhak kawngah sawtah chhim tawp thleng in. Chuan hetah khawthlang lamah Bangladesh, Bangladesh hi khawvel economic status hi an en leh teh u, an hniam hniam tak an ni. Chutah pawh Chittagong Hill Tracts hi kan ramri an ni. Maw? Chuan India ram state hrang hrang lo thlir ta ila a hmasawn lo pawl, district hmasawn lo pawl eng emaw Manipur kan hre sa aw. Chuan hetah Assam ah pawh Cachar, Assam state ah pawh a develop lo lai Vaichhia kan han tih ang chi Bangladesh hi kan immigrant ho chenna helai Cachar maw. Tripura kan tia Tripura state a a hmasawn lo lai ber chu Zampui Hills a ni. Chumi kar chiah ah chuan kan awm a. Kan inti eng emaw ve em em a. Kan awmna ram hi kan hriat chian a, chumi mila kan khawsak a, chumi atanga kan pen chhuah ngam chu ngai. Aw. A nih loh chuan tiang kan Pu Vanneitluanga tawngkam takin nuam chem chem ngaihtuahna hian kan ral kan hnam hi. Kan thalaite future hi a chhe dawn. Kan kan fate fate leh ah chuan tah hian hei chuvangin vawiina heti laia ka thusawi thusawi mi ka ni lo a, ngaihtuah te ziak chet chet a chu pawh chhiar tlak mang lo a chhuah chi ka nia, thusawi mi ka ni lo a, chuti chunga. Heti laia platform a inhma a ka thil lo sawi hi ngaithlatute heti laia lo kal hi ka chah duh chu huaisen rawh u, soft suh u tunlai tawngkam takin chuan chhungril huaisenna nei rawh u, taksa huaisenna hi tawk zo lo aw, chhungril huaisenna hi a pawimawh. Chhungril huaisenna tel lo chuan a dik theih lo, mi dik lo an huaisen tak tak ngai chuang lo. Tu emaw kei hi silai mu karah, mei karah, aw tui lian, lei min a eng pawh lo niang. Tute emaw thlamuan ngai an awm a, tute emaw eng emaw va tihsak ngai an awm a, chutah chuan huaisen takin ka lo kal thin a ni maithei. Mahse. Ka chhungrilah huaisan lo chuan tu ten emaw khawiah emaw officer ka lo nia chutah chuan ziah ral tur ka lo hmu a, kan state tana kan pawisa hman chhun tur ka ziah ral a, ka ei ruk thu huaisenna tak tak ka nei dawn a. Chumi chu kan do ngam angai, sum thianghlim lo a awm zia chu sum thianghlim lo kan do ngam angai maw? Tunah Hawngzali Sawmli te a lar em em. Hetiang hi kan paih ngam a ngai, kan hmuhsit ngam a ngai, kan nuih zat ngam a ngai aw. Tunge heti laia drugs lord hi kan society ah chung en tura dahtu kan tih chuan keimahni kan ni. Chu chu kan pawm em? Pawm lo mo la ni tho tho, pawm lo mai la ni tho tho. Kohhranah sum an rawn tho a, aw, Sunday School zirtirtu nia. Mizoramah thla 22 chhung eng emawni mission vangin ka awm a, eng emaw thil duh vangin. A ruk hian kan hre hreuh min sawi duh te. A tu chuan kan rawn pension anga chhungte pawh chu kan la rawn sawi ang, kan la rawn ti ang. Kan hma ang. Chuvang chuan inkhawm te pawh hi ka that chhiat phah maw? Kan society in, kan church society in Kohhran ka sawi chhi a ni lo, Kohhran zawng zawng a ni, Presbyterian lo inngaihbel lo se UPC ah eng pawh Baptist pawh maw ka sawi chhiatna lam a ni lo, ka sawi mawi lohna ka sawi hlawmna lam a ni lo. Mahse, kut tling lo a sum la lut te, kan society a heta min dah sak tute chu heng hi an ni si, heng ho hi an ni si a ni. Chuvang chuan a tawk kan hriat a ngai. Hengte pawh hi nangmahni ho, keimahni ho vawiina helai a lo kal khawm te hian kan vei thar a, a tak taka kan ngam, kan huat ngam, kan en hniam ngam, chhungrila huaisen taka kan nek ngam a ngai. A nih loh chuan 2028 election, general election a lo awm ang a, maw, kan mla rual te hi. Drugs lord ho, smuggler ho feed chu mite ui te mai mai chu an rawn ni dawn. Chung ho rorelna hnuaiah chuan kan awm dawn. Chung dotu tur chu helai lo kal khawm leh ka thiam rual hi kan in ni. Kei chu ka tel lo, lehkha ka thiam lo maw. Chuvang chuan eng kawngah pawh hian Lo kal ula, dik tak, rinawm tak leh huaisen tak leh taima takin i chhungkaw tan, khawtlang tan, i ram leh i hnam tan eng pawh rawn hmachhawn thin ang che u. Chu zawng chu ka sawi ang vawiinah. Ka sawi tawng khan thusawi mi te kan ni lo a, sipai lecture a in lecture hrep theih pawh khan i chhiat chuang lo a. Sipai lecture a in lecture tur chu Hei Sardar! Arne phal kiu nei ka ṭai a! Kan ti ang i hria em? Sipai chu ni la, khatiang anga in lecture tur kha chu ni se chu maw ka thiam dawn lutuk. Mahse khatiang kha kan ni lo a hetah chuan mi smart tak tak helai lo inkhawm te kan nia, ka thusawi thiam lo deuh a, helaia ka rawn din chhuak a sawi. Atang khan nangni ho chuan rawn hrual nuam tur in hriang a, in tih tur in hriang a, chu chu he ram leh he hnam leh he khawtlang tan hian khawngaih takin rawn tih chu tih hi ka sawi duh a ni. Ka lawm e.